lalpan angai sakthin cheu awangin in mang an na zawng ama chunga ngat vek ra o episode masa khan Mu Chen chu Holy Spiritual Mountain Trail lo turatan ain buat sai mek ani kha episode thar bultan na chuan Holy Spiritual City alo langa Holy Spiritual Mountain alu tumin sia uran po ain akbor le anunga chuan uran chon spiritual treasure ro hlu tak mai a aka chu Mu Chen hne na alama mo don ti thrilina pe a Mu Chen chu alom hle kong laka chuan luali chuan Mu Chen kut chu avuana malaman pan zela heti la hian mei cheno pang pakhat chu mipui pung khom le dragon mak tak tak te en turin aron kala voile khata no pang chuan a balance a hlo thuta Mu Chen chu rang takin hoi ngal ma se mi pakhat chuan rang takin no pang chu alo puya hepa hming hi wen bu seng ania Heaven Golden Academy atanga local thalai thil ti thei takani Mu Chen te lam chu hoin anui suka chumi no Mu Chen ten platform an thlen hu chuan academy head chuan Mu Chen hne na hlom lian tak atokani chuan Holy Spiritual Mountain chu a chho san ngal angai ti a hrila lingsi point film khur hle turin alo ti ve bok thilom dan na hlom lutuk chuan hnung tol ma sa tu le chance dang a hmu le hun ngak turin na ti ani Mu Chen chuan a thei chin chau ati tur thu le a chun zom thei lo ti a hriat chuan a hnung tol vat tur thu ati amani luali chuan sia uran hne na Mu Chen chu thlop hlat turin a nge na sia uran chu a phur to hle heti la hian liu yang le zo zuan te po tlang chunga lut turin ain bo sai ve mek bok vana energy chaktak lo chokin portal aron in honga pol sang sanga mi cultivator te chu spiritual mountain alu turin ain bot sai tranta ani reilo te cultivator te chu Holy Spiritual Mountain lampanin an kal tranta a sia uran chuan Mu Chen chu abul om turin a hrila a chan chu mitam takin target an tum mai the ani Mu Chen chuan luali chu a thla a luda lampan chuan an kal ve ta heti la hian mozing tian chu rang takin aron che chuak ve ngala Amazon om cultivator te chu aron hliam ngal nul mai chuta Mu Chen chu targetin rang takin aron be nga zata uran chuan Mu Chen chu an target ti a hmuwa rang takin Mu Chen chu an orson vata vani thak takin attack hian Mu Chen chu a hit fulo ma se uran spiritual treasure da na bek chu tatin atla thatewa chu leilama mi te chuan an lo in chu na sa hle sia uran chu mozing tian laka a thin rim hle luali chuan Mu Chen chu angai to hle ani ti a hmela a hmu thei a thlir zui vongvonga reilo te Holy Spiritual Mountain chu an thleng ta a ma se thil om dan hi a hlom nga hle mi then khachuna taka in hliamin a then phe chun anun na po an chan to hiar ani uran chuan Mu Chen hne na spiritual baptism hu thena chance nei nia in share nu bi pe chau lai huna hian an lo kala chu vain tak salam chakna fiana paltlang hnuwa po cultivator dang laka film khur hle angai ani atia asri lai chuan sla sak tak hriat lo lamatangin aron thlok le fuwa thin ma se chu an bum thei hlawa Mu Chen le uran te chuan maram chu an pan chun zom zera an ma wen bu seng chu Mu Chen chuan a hmuwa ma se voile khata atak sa chunga black paper chu alo thoka Mu Chen chuan thil om tak aron hnai ti a hrenga wen bu seng chu film khur turin atia a au zui tornado chak tak an lampan chun aron kal ngala uran chuan Mu Chen chu aman ngala an tlan chet vat angai ti a hril hi special storm chak tak ani thu a sei fi a an taksa aron si ani ve chuan an puk dar ngal vekang uran chuan inven himnan wind riding orb chu activate ngala Mu Chen chuan defensive treasure level sang tak uran hian amang ti a hrengal uran chuan defensive treasure chak tak nei loemo dole tura chak tok lo te chu olsan takin he special storm hian atihlum vekanga ti vani thak takin uran hian Mu Chen ne na an inven himna tur
defensive treasure an nei hlawani mase special storm chu an chak tela mitam takan thi to thilom dan chu a hlom zual sawa cultivator zinga pakhachon a thian da chu defensive formation siam pui turin na tia taksafiana an paltang to thu a sei mase an nampana local special storm chu a chak lu tuka an defensive formation chu a chenga la an ral ngal vekani mase Mu Chen chu sia uran ne an tlan chuak theya mase Mu Chen black paper chuan hlo ma hrele ta thut mai an lampan chuan special storm dang tam tak arun kal le thuta chu Mu Chen chuan rang takin uran chu apoma aspi chakna mangin atlan chet puita ani sia uran chuan Mu Chen chungun takin a en renga Mu Chen thena hi makati mer hle attack te hi chak tak ni ma se Mu Chen hian aspi chak tak mang hian apum pel theyani black paper mangin in thutna tur hun a mu chuaka heti la hen special storm chu sia uran chuan awin riding technique mangin alo block ve thum Mu Chen chuan hun rei lo te chungin mitam tak an thi to ti a hre chiang hle sia uran chuan Mu Chen chu tol chon turin signal a pe a duain anin hnai mama ani hmel Mu Chen chuan akuta phara a in thla hrung hle sia uran chuan engting e hlawm a lo thleng don ti a hriat thei ti a zota Mu Chen chuan pian pui fin na anei ti soi mein chu ka fin na chuan min dam chho tir thina ni atia an tumram thleng tur chuan mun hlom tak chu an paltang angai ti Mu Chen te hen a hra chiang hle a sia uran chuan man line he muna hian cultivator chakta pakhat supreme lord athi ti a soi fia a ma special storm chunga chuan rohlu taka oma chu mi chaktak thita thil ti thin atanga lo in siama ni ati ama ero chu he rohlu nei hi thil ol sam ani don lo sia uran chuan Mu Chen chu ngai to na film lo tak ne na chelo turin avo khana ni midang then khat an che chu ma chu ngak turin a hril zuya ma se Mu Chen chuan a chunga black paper na thodan chu angai to chun zom zela special storm chunga khian thil poimo taka omni in a hria chulai hun chu hlom tak ni ma se Mu Chen chuan lu atuma a chan chu a chunga thil om hrim chu atan apoimo hle don nia a hriat wanga ni sia uran chuan a to emni ti a zota Mu Chen chuan a thil ti tum chu a hriat chian a wangin lungai lo turin a hril hlo om chu a tur thei aina sa jok ani chuan chunchum zel turin ai nor lui lo wang ti a hrila sia uran chuan holy spiritual water area a lo nga rem ti a an kalmai Mu Chen hena awin riding treasure chu a pe a loli in enkol thatur che min ngen wanga ni hi ati chu wang chon ain hum him na tan win riding orb chu apeta ani Mu Chen chuan lom thu a soya malam chu an pan nga la mun thang a chuan rong tam tak leyam mu chu an hua sia uran chuan heta special treasure lo lang hi a hlu hle nge ang ti a hra chiang hle chu tiang ani lo chuan mi tam tak chuan chu hmu tumin an na an thap lowang heti la hen zo zon chuan an bulvel zong chu special storm hlom takin a hual vek ti a soya ani po hian olsam takin an hnai ngam lo ani ani hi holy spiritual baptism hmu tumin heta hen an lo kala supreme lord ina an hnut sia ro hlu hi tumen alolan an bei se lo ani chu ti lai chon zo zon chuan special storm kara kalmek Mu Chen te chu a hmuta a tong ian po chuan wind riding orb an hmangani ti a hrengal liu ing chuan zo zon chu malawat turin a ti a zo zon chuan an bula cultivator phnena Mu Chen chon wind riding orb anei I chu sakwatang wa ti a pol engemaw zatin an zui ngal sia uran chuan Mu Chen chu wind riding treasure wangin an ran zui ti a hrengala Mu Chen chu malam pan turin a hril midang te chu lo dana tumani Mu Chen hian aligning gold body chu activate ngala a speed ti sang bok tong ian chu Mu Chen ma rang takin a ron lang ngala Mu Chen chu wind riding treasure chu akuta hlan turin a tia Mu Chen chuan hlan a tum lo hle tong ian chuan domain maktak siamin a khung bet ngala a attack zui ma se Mu Chen chuan rang takin a buma nang be na hun che ka nei lo tin Mu Chen chuan a attack le ma se tong ian chuan a lo bloka chuti lai tak chuan special storm chuan aron attack zui le an pani chuan a in thren sang le ta ani special storm chuan cultivator dang te chu an ron attack le a an thi phale ta treu mai sia uran ro mun hima ain sa seng thei hlawa ta chuan liu ing le zo zon te po an lo omani zo zon chuan supreme lord ina a hnu chia ro hlua hian
Supreme Lord Chiat na nu ma ala om ti asoya tu point lak an tumani chun an thi pha thenge yangati mase sia yuran chuan Mu Chen hi adang lam ni inangai elderling si khan angai point mo ema wangin Mu Chen hi aring tata chu wangchun mi pangai ani lawang ti asoi Liu Ying chu a thin rim hle a anupi holin chu tianga mi padang aring chu alom lo hle dan tumin Mu Chen chu zui ngala yuran chu Liu Ying chu zui vele ase zo zon chon yuran chu aron danga zo zon chon engwan nge Mu Chen chu ahum himtlat ti azot sia yuran chon achang lo min be ingamani mo atia chuta Mu Chen chon hmalam pan atuma mase energy chak tak chon aron norlet ngala heti lai tak hian Liu Ying chuan a break mang chuan Mu Chen chu aron be thuta mase Mu Chen chon abum man Liu Ying chevel chu arang hlea mase Mu Chen chu adoi big lo Liu Ying hian bet attack chak tak tam tak ati chuaka mase Mu Chen chon rang takin alo do chani an pani hian an be chun zom zela Reife anin be nuwa Liu Ying hian sia urani pek wind riding orb chu ati chil sakani Liu Ying na be chun zom zel don lai tak chuan sia uran chu alo thlenga top turin aron thrila a huip mangin Liu Ying chu anorlet ta ani Liu Ying chuan zo zon lam chu a hoya nui tho chung khian zo zon chuan ka hne ngang lo ani alo ti Mu Chen chuan sia uran hne na he mun hi a hlom hle ti a thrila a chunga lu atuma wangin tolkir turin ati mase sia uran chuan wind riding orb anei to lo ti hrilin kalo turin atia mase Mu Chen chuan chak takin hmalam pan zui ama point hetiang hlom hi alo tong to ti asoya malam chu apan zel mase chu hmunga tanga lo chok special storm te chuan Mu Chen tan hmalam pan anti har sa hle sia uran chuan anung lama tang chuan alo en renga Mu Chen chu lightning god body mangin center lampan chuan akal zel mase chu form chu rei tak avong reng theilo atak sapa ngaya akir le a chuti chungpo chuan Mu Chen chuan ma son chun zom zela voile khata special storm tam tak chu alo chuak le a chevela mi zongjong chu aron be le ta cultivator zongjong chu rong takin antlan chele ngal a chan chu ta chuan anom reng ani chuan thi bak ma bak an nei lo ani Mu Chen chuan atopa chuan center a thleng ta a chaw le ama chuan Supreme Lord kutru a oma chu chuan pressure chak tak aron siam zui chuti lai tak chuan atak sa chunga black paper chu aron chet le a Mu Chen chuan black paper hne na chuan chu roreltu chu a hmu thei chuan an pahnih tan hlok na thlen don ti a hrila chuta Supreme Lord kutru lampan chuan a zawng aman thei ta ani ase chu chuan sa takin Mu Chen chu a hliam ngala chuti ro chuan Mu Chen taksa atanga black paper chuan a hna aron thok tan bok mase vandoi khlak takin episode chu a top le ta ani